kum som pakuk kan ni lai chuan kan school ai o in volleyball ka khel ve thina kan train ma hian medical check up kan nei zia thina chuta chuan kan school doctor chuan min ko khanga thil sei tu poimo tak mai an nei ani nge yang kha hun kha ka theng hil le to ngai lo HIV positive in itlat mai min ti che kha kala khia adang chu eng ma ka rezom to lo ni mun sang takatanga la thamnok ang mai hian ka zoi nok maya anti sol aniang khoi tang nge ka kai chonang a kai theina ang zong zong an soi chu ka fi hlim ning ka khasia ka chung te ka han ngai tua ka kai theina om eng ma khriat ka nei lo a to pa chuan chu tia ngai to vak vak lo chuan a ka kai ni e ti chu ka impom ta an nu ka kha chung phei chu ka nun chuan om zia eng ma nei lo ang mai hianin ka khia doctor le min an kol tu da chuan nui sang chung hian malam pan turin min fui thina ma se ka ngei tul tul mai an kai vel uwang mai atakin han kai ve che se chu engan ni big lawang a sei chu hak le nem ti in ke ma le ke ma chu ka in so thin kanun po se ni nan dam doi ka engai tuna ka chung te ka khil po angai ngei do na kan khil che chu a thong ti langa misual te chawin ang kai tuwa anda kha an fa pain ka kai ve chu ani takang mai engtin vak chuan min tilawa ma se nuam ka ti theilo ka thren te chuan min en khang anga min kom du lo nga kamal tol tol don ning gein khia mi te tri ka ni don ti chu kain kha chho tana ni e chutia kai da me thei chu ni ro kanin zo te ka lom ma se tu nge akai ni ti an khriat chem pula nel taka om duang in thliaw han na kanuna thleng me ka ni ka ma ka tom tama school ka kal lo zeu zewa ka volleyball team po ka ban san ta ka chung te chuan min hnem chuan tum ve thina ma se eng ma ka se pe do ne kamal maya TV la computer chu ka thian ten ni maya ka rum bang chu ka khovel top na ni thakhat nuwa chuan kan coach chu on lenga engwang nge ka ban san ti chu a khadu ni ani chuan kadam lo emoti in trampui theina chaka nem a kon tia chuta ke emo suna on chuak thuta HIV positive kan hi min kal san ro ka thi hun ka ngak to ni hi khonga in ke mai min om ti ro ti in ka au chuaka chuta ni chuan ni khop mai ma se lau thong su ke po hi HIV positive kan ni tangin kumsom pa chu aliam ve ta atia e chuan makka ti khop maya chuan ang ting zel ka tia ani chuan in en kol dan tu le anuna man thin dan te chumin khila chuta chuan kamal lo ni ti kein khia maktak mai in thamon na lo kala ke ma zo ko ni lo midang po tam takan om engwang nge hetia ko om bik ke ma kein khem mai lo ni doctor ten min hnem na te kha kalongai thadu dowa ma se tuna chuan an soi kha dikani thi mai tuwa in ngai na chu ka petrol ni ti in ka mit tu chu alo luang chuak ta chuta chuan kanu le pa te chu kan coach chuan ro bia kalo en ko lang be se na kan nei ti ala don ni ti na lo soya volleyball team a tel le turin min tia ke ma ang boka HIV positive ve tho te ngol te chu in hel khretira thian thar ka hausat na ang tok ka tonga kanin hel khreta kanin ko mai chote maya kanun chu aking bai ta ti ka hailo ma se kanun pa ngai taka akal lai ai khan tuna chuan dam chan thazo ka nei ta nun om zia dik tak ka jo chuaka mani chau in ngai to lovin midang te tan mal somna kan ni thei ni ti kain khata ka hausat na to hi midang ke ma ang boka lo tok ve te tan dam do ya ka chan ti ka theya ke ma ang chia thi mai ngak te tan be se na then tu kan ni thei ti kain khachuak ve ta kan coach chunga chung kalom tak zet ani khovel thir dan tu tharmin sop chu saka be se na tharmin pe ni ke point tu emon hena tal be se na thar pek ve ka du ni chuta tang chuan midang te trampui tu pola ken volunteer ve ta ke ma ang boka HIV kai thar thi mai du te hnem tu kalo ni ve ta tuna chuan HIV positive ni rovin positive chau kha ka ni ta om zia chu kanun hi a positive zong cha win ka thlir ve thei ta ni kamal lova be se tur tam takaneya be se na pek tur tam takane bokani mai chia ka tonga ka ton ngai lo tur mo ka ti chung kwa ka din ta tuna chuan fa du om tak ka nei ve to a kanat na la ka tong ga chung kwa chun hima HIV positive lo ni ta loila tuna kanun hi ka nei khang ka ring lo tunang hian mi de tan mal som na thlen tu le be se na siam tu ka nei khang lawang ma se tuna chung ka hlimani nang po kha ingei to le ilo gai palani mai thei
HIV positive lo ni ve hial pon yang ma chon chu ha via wang ma se nang ma chau khai ni lo nang ma ang boka tampui ngai be se na thak pek ngai hi ko vela hian an lo om don chau sin chung tampui tu ni to chuan in ti chella tampui tu ni thei to chuan tu chuak tu ni photangai lo in ti chella malam chu ton la ma chon la mi te po be se na pe tu lo ni ve thei don ne ya